Police officer te chuan Debbie Ocean hi parole a chhuah anih dawn avangin thu an zawt fiah mek a. Ocean tih hmingpu chhungkaw tam zawk chuan criminal record an nei a, chung zinga pakhat chu Debbie ngei pawh hi ni. Debbie chuan a awm dan thlak a, nun dan dika nun a duh tawh thu sawi a. Jail atanga chhuah hma chuan a sana chu la in guard te hnenah chuan a unaupa ta a ruk sak a nih thu sawi a. Debbie vek chuan guard te chu sawi chhuak lo tura tiin a unaupa pawh chuan midang ta ruk ve tho a nih thu chu sawi a. A hnuah chuan hotel ah kalin cosmetic zawrhna dawr a thlen chuan a ding chat a. Cosmetic thenkhat chu la in cashier awmna lampang chu pan a, chutah Debbie chuan chung cosmetic te chu a hma a a dawr ami a lei thu leh thleng leh duh thu chu sawi ta a. Cashier chuan lo awih sakin a leina receipt chu hmuh turin a lo ti a. Mahse Debbie chuan receipt chu lo nei loh thu leh heng cosmetics te hi hawn pawl a hawn loh thu chu sawi leh a. Mahse cashier chuan Debbie ngenna chu tih hlawhtlin sak lovin A thil ruk te chu pe letin a chhuah tir ta a ni. Chutiang chuan cosmetics dawr dangah te pawh chuan a ti zel a, a hnu leh zelah phei chuan a che nasa tawlh tawlh a, hotel receptionist te chu bumin hotel chhuahsan hlim te hming hmang chuan thlawhna cancel a nih avanga a chhuahsan loh thu chu sawi a, tichuan hotel room ah chuan man chawi lovin a awm theih phah ta a ni. Debbie best friend Lu, wine zuartu chu Debbie na awmna hmuna hrilhna message chu dawng a, chu chu Debbie unaupa thlan bula mi ni. Debbie chu thlana kal chuan a unaupa thian tha tak chu va hmu a, chu pa chuan Debbie chu ruk ruk leh inbumna tel tawh loh turin a lo ti a, chu pa chuan Debbie chu jail a awm a duh tawh lo a ni. Debbie chuan chu pa chu lo tawng thlamuanin jail a luh lehna turin eng thil mah ti tawh lo ang tiin a lo chhang a. Pawna chhuah chuan Lu chuan car in a lo nghak reng a, Debbie chuan Lu chu hlim taka kuahin an chhuak dun ta a ni. An tum ram an thlen hnu chuan Debbie chuan Lu hnenah chuan a ruahmanna te chu hrilh a, Debbie chuan lunghlu man to tak mai, Liz Taylor ta, lei hnuaia fit 50 vel zeta sang vault pakhat a dah that a nih thu chu a hrilh a, chu thil chu ruk chhuah duh a ni. Lu chuan lo rem tiin a inah chuan an kal ta a. Chumi hnu chuan Debbie chuan Lu chu museum pakhatah hruaiin nakin lawk an la rawk leh tur thu chu hrilh a. Restaurant an awm lai chuan an thil ruk dan tur vel leh ruahmanna te chu an sawi dun a. Lu chuan museum rawk tur chuan pawisa tam tak leh mi sawmhnin mamawh thu chu sawi a. Mahse Debbie ve thung chuan dollar 2000 leh mi pasarih chauh an mamawh tih chu sawi thung. Debbie chuan sawi chhunzawmin Met Gala lo awm tura artist hming thang tak Daphne kal ve tur thu chu sawi a. Daphne interview naah chuan reporter pakhat chuan party naa Daphne inbel tur chu tu in nge design dawn tih a zawt a. Daphne chuan a la hriat loh thu in a chhang. Chu veleh Lu chuan Debbie chu designer anmahni pui tur zawng turin a lo ti ta nghal a. Designer pakhat Rose tih hmingpu leiba tam tak nei chun thlang ta a ni. Rose in fashion show buatsaih an kal a, chu show chu a hlawhchham nasa hle tiin hmu a, chuvanga pan chun ni. Lu chuan Rose bulah chuan kalin a fans a nih thu te chu hrilhin Rose chu hnem a han tum a, Rose chuan lungngai takin a upat tawh thu leh pawisa tlakchham tawh hle thu chu lo sawi. Debbie chuan lungngai lo tur leh anmahni chu thawhpuia Daphne hak tur thawmhnaw nalh tak mai design turin a lo ti a. Tichuan Rose pawh chuan chu mite pahnih chu zui haw ve ta. Rose chuan Daphne chu hmeichhe nalh leh changkang tak a nih avangin a ni tehlulin a thawmhnaw hak tura design tur chu a huphurh hle a. Daphne nena inmil deuh tur tlereuh a awm leh awm loh chu ngaihtuah a. Debbie chuan lunghlu thi tu cent an tih mai, pound ruk aia buk rit tur chu kawh hmuh a, mahse Rose chuan chu thil chu engtin ngen hmuh thei ang tih ngaihtuah. A hnuah chuan Debbie chuan Amita, tlereuh siamtu chu va hmuhin, Amita chu Debbie chuan hna thar a hriat thu chu hrilh a. Chutah Debbie chuan lunghlu hmanga tlereuh pasarih siam turin engtia rei nge hun hman ngai ang tih zawt a, Amita chuan darkar nga atanga darkar ruk vel chu ngaihthuin a lo chhang. Chutah Debbie chuan chu aia rei lo hun hmang tur chuan a lo ti a, Amita pawh chuan a remti ve ta. Chutih lai chuan Lu pawhin hmeichhe pakhat Nine Ball chu a inah chuan a lo hruai a. Debbie chuan mak tiin Lu hnenah chuan eng thil ngei tih tih a zawt a. Lu chuan chhangin Nine Ball chu Met Gala a an security system chu a hack turin a lo ti a ni. Tichuan Debbie, Lu leh Rose te chu restaurant ah kalin Artist pakhat Daphne el deuh tu chu an va hmu a. Rose chuan chu artist chu thlem thluin inremsiamna a neihpui ta a, tichuan an thil tum chu an ti hlawhtling. An inremna chu social media ah chuan a darh nasa hle a, Daphne pawh chuan chu news chu lo hmu ve in amah eltu lak atang chuan Rose chu chhuhsak a tum ta a. Rose tan chuan appointment siamin a thlem a thlem hnu chuan Rose chu fashion designer turin a rilru hmin ta a ni. Lu leh Debbie te chuan rukru hmeichhe pakhat an va hmu a, va pan hnaiin anmahni chu zawm ve turin an ti a. Inngaihtuah buai lem loin Constance chuan an sawmna te chu pawm ve ta nghal a. Chumi hnuah chuan Debbie vek chuan a thiante mi chu garage a lo kal turin a ti a. Debbie chuan an mission a tel ve turin a lo sawm leh a, mahse Temi chuan lo hnawlin rukrukna thil engmah a inrawlh a duh tawh loh thuin a lo chhang a. Mahse Debbie chuan an plan zawng zawng leh an hlawk dan tur vel a han sawi takah chuan Tammy pawh chuan a rilru thlakin an sawmna chu pawm ve leh ta a ni. Tichuan hmeichhe pasarih te chuan Louie inah chuan an thi ruk dan tur te chu an sawi ho a, Debbie chuan chu thil an ruk chhuah theih chuan million 16 an hlawh tur thu chu hrilh a. Kar thum hnua Met Gala lo awm turah hian fashion show thar lawmna atan kum tin dance party an buatsaih dawn a ni. Chu party ah chuan Daphne pawh chu lo kal ve ngei ang a, chutah chuan a thi awrh chu ruksak an tum dawn a ni. Nineball chuan chu party an neih chhung zawng zawngah an security camera chu a lo hack ang a, chu chuan rukru chu an hriat chhuah loh nan a chhan dawn a ni. An awm dan tur leh tih tur theuh Debbie-in a sawi hnuah chuan an in lam theuh an pan ta hlawm a. A tukah chuan Teme chu lu inah kalin milim leh khawl chu pe a. Chumi hmang chuan an thi ruk tur lem chu an siam thei dawn a ni. Chumi hnu chuan Debbie chu thi tak tak hriat theihna tur tarmit chu pe leh a. Chu tarmit hmang chuan thi chu an en ang a, khawlah chuan a nih dan a rawn in print nawn a ni. Chumi hnu chuan Rose leh Amita chu lunghlu dawrah Toussaint lunghlu tak tak hmu turin an kal a. Dawr nghaktu chuan thi chu lo hmu a, mahse Amita lunghlu lam hre tak chuan chu thil an hmuh chu Toussaint a ni lo tih a lo hre nghal a. Chutah dawr nghaktu vek chuan chu thil chu mi hmuh tir mai mai pawh a harsa tih sawiin chu mite chu ngaihdam a dil a. Haw a phal loh thu chu sawi tel bawk. Rose chu beidawng duh lovin chu pa hnenah chuan Toussaint chu lei hnuai vault a dah mai mai chu tangkai lo tiin a thlem a. Chu thi chu Daphne hmeichhe hmeltha takin a awrh chhuak a nih chuan a lo lar anga a man pawh a to hle dawn a ni ti a. Tichuan dawr neitu pawh chuan a ngaihdan chu thlakin a lo remti ve ta a. Tichuan Toussaint awmna lam pang pan chuan a hruai a, Rose chuan a hna chu tanin Tammy tarmit pek chu a vuah ta ran mai. Amaherawh chu an awmna chu lei hnuai thuk tak a nih avangin signal a hmu thei ta tlat lo. Chutah Rose chuan thi chu ni chhun theih tura ken chhuah dil a, tichuan lunghlu dik tak an hre thei dawn a ni. Tichuan rem tiin pawnah chuan an keng chhuak ta a, Rose chuan a tarmit hmang chuan a scan thei ta. An bula lo awm ve pakhat chuan Rose chet vel dan chu a ringhlel deuh a, mahse vanneih thlak takin Rose chu a insiam rem thuai. An tih tur an tih zawh hnu chuan Debbie leh thian dangte chuan thi lem chu an lo buaipui ta ngar ngar a. Toussaint lem an hmuh chuan mak an tiin a tak tak ang an ti hle a. Debbie leh Tammy chu museum ah chuan an kal a, Tammy chuan guard hnenah chuan a bo thu sawi a. Tammy tawng mawlh mawlh lai chuan guard chuan painting pakhat chu a chhia tih hre ta a. Chu lemziak chu Tammy'n guard a biak buai lai khan Debbie-in a lo ti chhia a ni. Museum thuneitute chu thil thleng avang chuan meeting an lo nei a. Chutih lai chuan Nine Ball chu thawktu anga lutin a thil record awm sa te chu a la ta vek a. Tichuan Debbie leh Nine Ball te chuan an thil sawi te chu an ngaithla ta a, chumi hnu chuan an ruahmanna dawt leh chu an sawi ho leh ta a ni. An ruahmanna chu camera toilet a awm ve loh avangin chumi hmuna tih mai chu an tum a. Nine Ball chuan mi pakhat Paul tih hming pu chu lo chhui a. Chu pa chu chuta security camera enkawltu ber a ni. Paul chuan ui a ngaina hle a, Nineball chuan chu thil chu a hmang tangkai dawn a ni. Tammy chuan Met Gala lo awm turah eng hna ber emaw va dil a, awlsam takin a dilna chu lo pawmin artist ho lo kal te chu an thutna tur en fela lo rem chu hna tur a ni. Zanrian ei lai chuan Tammy chuan mikhual te chu lo rem zelin Daphne bulah chuan mi pakhat Cloud tih hming pu chu thut tir a. Chung zawng zawng chu Debbie leh Tammy ruahmanna siam vek a nih bakah Cloud chu Debbie bialpa hlui a ni a, chu chu Debbie tan a bialpa hlui laka phuba lak theihna hun remchang lutuk a ni bawk. Chu thil chu Lu chuan a lo hria a, Debbie chu an plan ang chauh a kal tur leh thil dang buaipui hman an nih loh zia chu sawi a. An ruahmanna chu hlawhchham a, jail an tan chu duh lo a ni. Debbie chuan an ruahmanna chu a hlawhchham dawn lo tih sawiin Cloud chu jail a tan tirtu nih thu sawi a, Lu pawh chuan hrethiamin a kalsan ta a ni. Chumi hnu chuan Debbie chu museum ah chuan kalin security camera an dahna te chu a en chiang a, toilet lam lan theih lohna te chu chhinchhiah bawk. Lu leh Nine Ball te pawh chuan pawn atangin an lo pui ve bawk a. Chutih lai mek chuan Tammy chuan a boss hnenah chuan an eitur siam te chu mikhual te hriselna a tih chhiat loh nan an thil siam te en dik hmasak phawt a ngaih thu chu sawi a. An boss pawh chuan rem tiin chu chu Tammy kutah a dah ta nghal a. Chumi hnu chuan lu inah kirin a thiante chu party na an thawmhnaw hak tur te chu a ken sak ta hlawm a. Met Gala pawh chu lo hnai zelin Daphne pawh chuan vawi khatna atan tucson thi chu a awrh dawn a ni. Guard ho chuan thi chu an va pe a, Rose chuan a thi chu lo awrh tirin Daphne chuan mawi a ti tak zet. Rose in phelh a tum leh lai chuan guard pakhat chuan a phelh theih loh thu leh phelh nan chuan hmanrua bik a ngaih thu chu lo sawi a. Rose chuan guard hriat loh chuan chu thil chu lo record a, Lu chu thawn ta nghal a. Vanneihthlak takin Nine Ball unaunu chu lo kalin chu thi chu a hmanraw siam hmang chuan awlsam taka phelh theih dan chu hrilh ta a. Zan chu lo niin Met Gala chu inṭan ta. Artist tam tak chu an lo thleng tawh a, Daphne pawh a bialpa Cloud leh a fashion designer Rose te nen. Debbie pawh chu party naah chuan mikhual angin a lo kal ve bawk a. Lehlamah chuan Nine Ball pawhin a hna chu lo tan ve mek bawk. Lu pawh chuan an eitur siam te chu lo rem fel malh malh a. Daphne eiturah chuan Lu chuan thil eng emaw a pawlh zauh mai. Daphne-in eitur a han ei a. Chu veleh chuan Tammy chuan Constance hnenah chuan toilet kawngkhar zawng zawng khar vek turin a ti ta nghal a. Daphne-na eitur a ei zawh chuan luak mai tur ang hian a awm a, a dawhkan kilpui te chuan a that leh that loh thu chu an zawt a, hmanhmawh taka chhuakin Daphne chuan toilet a pan ta a, toilet a hawn theih awm chhunah chuan lut nghalin a luak ta barh barh mai. Constance chu Daphne tanpui turin a rawn kal a, a tum takah chuan a thi chu ruk sak a ni. Daphne nghawng chu khawih sakin Nine Ball unaunu hmanraw siam hmang chuan Tusen chu a laksak thei ta. Tichuan mi pakhat hnenah chuan thi chu pe a, chupa chuan lunghlu tak tak a ni tih hriat chuan mak a ti hle. Tichuan mi tam takin thi chu bo tin hre ta a, mi pakhat John tih hmingpu company pakhat tana thawk mek chu lo langin thi a bo tih a hriat chuan John chuan a chhui ta nghal a. Daphne chuan a tih bo lai reng reng a hriat loh thu sawi. Guard te pawh chuan an theih ang ang chuan an lo enfiah ve bawk a, John chuan hma la nghal zung zungin duty thenkhat te pawh chu thu a zawt fiah a. John chu security room ah chuan kalin camera footage te chu a en a, mahse nine ball in a lo hack vek tawh avangin engmah hmu chhuak lo. An hmuh theih awm chhawn chu Tammy leh mi thenkhat thleng sil tur keng lai a ni. John chuan a ngaihna a hre lo hle mai. Chumi hnu chuan John chuan Daphne chu hmuhin zawhna te chu zawt a, Daphne pawh chuan tha takin a lo chhang. John chuan thlalak chu hmuh tirin Cloud leh Debbie te thlalak a ni. John chuan Debbie chu a ringhlel hle a, a chhan chu jail atanga chhuak hlim hlawl a nih vang a ni. Daphne chu hmanhmawh takin Lu inah chuan a kal a, Lu leh Debbie ten kal tura an koh vang a ni. Lu chuan Daphne chu an rin anga sual a nih loh thu sawi chuan mak an ti hle a, Daphne chuan Rose chet dan mak deuh deuh atang chuan an thil tum chu lo hrethiam tawh a. Toilet ah pawh khan a luak reng reng lo a, lem a lo chang mai mai a ni. Debbie chuan an pawisa hmuh chu chan vek aiin mi pariat hnena sem chu a that zawk thu chu sawi a. Rose chuan, Man chhuan ni ta em ni? Jail an tang dawn em ni? tiin a lo zawt a. Lu chuan lo chhangin jail an tan loh tur thu leh engkim an ruahman fel vek tawh thu chu sawi a. Mi pakhat rinhlelh an nei a, chu chu Cloud kha a ni. Debbie chuan kha zan khan Cloud hmaah tlu derin lunghlu kha Cloud kawrah a dah tih sawi a. John pawh chuan Cloud chu hmuhin thil a zawt fiah a, Cloud chuan an puhnaah chuan a pha fai vek a. Dawt engmah a sawi lo tih chu John pawh chuan a hria. Chumi hnu chuan John chuan Debbie chu hmuhin thil ruk chu Ocean chhungkaw natna vei em ni tiin a ti el a. Chutah Debbie chu jail a tan tir kher a duh loh thu leh thi chu duh let chauh thu chu sawi a. Debbie-in Cloud thlalak a hmuh chuan John chuan pawisa vang ni lova phuba lak a duh vang chauh niin a ngai a. Debbie vek chuan John hnenah search warrant la a, lunghlu chu Cloud inchhungah zawng turin a ti a. Daphne chuan Debbie-in a dah lunghlu chu zawng turin Cloud chu a chheih a. Chutah amah chuan lunghlu chu la in dawhkanah chuan a dah a, a thla chu laksakin Debbie chu thawn ta a. Chu veleh Debbie pawh chuan thlalak chu John a thawn ve leh nghal. A tukah chuan Cloud chu pawn a thawm bengchheng tak avang chuan a harh a. A apartment bulah chuan police tam tak chu an lo awm thup a, Cloud chuan man ta a ni. Police station ah chuan hruaiin thi chu a in an hmuh avangin tan inah chuan an dah dawn a ni. Chutih lai chuan hmeichhe pariat te chuan an hlawhtlinna chu an lo lawm mek a. Daphne chuan Debbie hnenah an lawmman chu engtikah nge an hmuh dawn tih zawt a. Lu chuan thi pakhat chauh ni loin lunghlu tam tak museum atanga an ruk thu chu sawi a. Chu lunghlu chu an lak theih nan an thian hlui tanpui nan dil a. Khawl eng emaw zat ti chhiahin Debbie chuan room chhunga mi an luh loh nan kawngka bulah chuan a lo ding reng a ni. Chutah Debbie chuan an vaiin dollar million 38 theuh an chan tur thu chu sawi a. Chu thu avang chuan an lawm kher mai. A tawpah chuan hausa takin an duh dan dan chuan an nung thei ta a ni. Awle, khati zawng kha tun tum atan chuan a ni leh ta a, thlirtu zawng zawng te kan video te a tawp thleng a min lo en sak leh vangin inchungah lawmthu kan sawi e.